Dawrpui Branch KTP member zawng zawng te, Bial zai pawl te nen kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Bial zai pawl te nen hei tun thlah hian branch hrang hrangah Bial Fund Programme kan hmang thei dawn a, a lawmawm hle a ni. In zai thiam te kan zai bawk a, lawmawm kan ti tak zet a ni tih kan sawi duh a ni. Pathian thu thianghlim ngaithla zui mai ila tha awm ni. Chanchin tha zawn a ziak bung 15 chang 13 atangin i lo ngaithla ang u. Ka Bible hian phek 1066 na, phek 1066 na nia a phek number inang lo mai thei a. Chanchin tha Johana ziak bung 15 chang 13 atangin, Mihringin a thian aia a nun a paih a liam a hmangaihna nasa zawk tuman an nei lo. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante in niang. Bawi ka ti leh tawh lo vang cheu a, a pu thil tih bawiin a hre si lo, thian te ka ti tawh zawk ang che u. Pa hnena thil ka hriat zawng zawngin hnenah ka puang tawh si a, nangnin mi thlang lo keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u. Ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur cheuin. Lalpana thu thianghlim kan chhiar kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, zaninah kan bial zai pawl te nen Dawrpui Branch kan han tlawh thei hi kan lawm hle mai. Hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian thalaite tana pawimawh thil hrang hrang kan zir ho dawn a. Kan zirturte khawngaih takin Kristian thalai pawl member te tana nangin mal min sawm sak la, nangmah kan hnaihna hmanrua min hman sak la mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Kan hruaitu nasa eng khan ka awm ve tawhna ah hian Bial Fund Programme hi kan siam thin a, kan rawngbawlpui pastor dang hian an lo tih meuh lo thin a ni awm e. Tiang chuan marawh chu tih tam a har khawp mai a, KTP te phei chu programme hrang hrang duang lawk a nei thin te kan ni a. Chutiang a ni vang chuan kan programme kal mek kan ti buai ang tih a lo awm bawk sia. Tunah pawh hei April ah kan han ti thei hram a, kuminah hian kan nei leh thei engem chu ka hrethiam chiah lo a, engpawh ni se kan hotute nen kan la inbe zel anga remchang te awm a nih chuan vawi khat te chu kan la nei leh thei mai thei a, amaherawh chu nia programme hrang hrang kan nei a, half yearly meet tih te leh group night tih eng eng emaw branch ten programme kan neih thin avangin rin aiin tih a har viau zel ang pawh ni sela kan hotute na remchang te kan la awm thei nih chuan kan la inbiang a, kan la hmang leh turah ngai tai la tha awm e. Hei zaninah Dawrpui branch ah kan han tan a, naktuk zan hi Kohhran hmeichhia tur a nia marawh chu CCM Committee in Lawngtlai naktuk hi kan kal dawn a, Kohhran hmeichhe lam chu kan cancel ta rih a, a lehpekah khian Zarkawt a ni awm e, a lehpek leh khi a kar tawp berah Saron ah a ni a. Assam Rifle lam hi mahniah kan han ruahman a, amaherawh chu kan awm lo vangin kan cancel a tiang chu a ni a, pawh ni se remchang lam turah ngai hlei kan keimahniah phei chuanin hun min pe tawh a ka sawi tawh a, eng thu nge ka sawi pawh chu ka hre tawh hlei lo, eng pawh ni sela kan sawi te kan lo sawi nawn a nih pawhin a pawimawh ngai mai ila. Hmara chu kan branch ah hian committee ka la tel lo a, tu tu hi nge committee pawh ka la hre lo a, a thut hmunah ber hian Zarkawt ah vawi hnih ka committee tawh a, Saron ah vawi khat, Assam Rifle ah vawi khat. Keini thut hmunah ber hian kan la committee lo a, engtin nge ni kan tih dawn i committee hi a rem lo nge ka hre lo a, pawh ni se kan ziaktu ten ruahmanna te kan leader ten an la siam ang a, committee te chu kan la tel ve mai turah ngai ta ila a tha awm e. Nizan inah hianin thil hrang hrang thalai te tana pawimawh han lawr khawm deuh ka tum a. Chumiah chuan tu ti dan te kama a point deuhah hian lut deuh nghal mai ila a thain ka ring a. Thalai te hi nun uluk tul lai leh fimkhur hun lai a ni tih chu kan hre vek mai a. Thlem awlsam lai, sual i awlsam hun lai a ni. Chuvang chuan kan nun fimkhur a ngai. Chumi kara rawh chuan ka sawi duh hmasak ber chu KTP member hi chu tun lai tur a ni tih hi ka sawi duh a, tun lai tur a ni, a ṭhing tur a ni lo tih lah a chiang maiin ka ring a. A chhan chu Lal Isua ringtu Kristian ṭhalai pawl member hi Khawvel mi tena an hriat, an thiam hi chu thiam tur a ni. A tha eng ania tha lo zawngin hman tur ka tihna lam chu a ni lo. Khawvel mi tena an thiam a, an hman thiam hi chu hman thiam ve tur a ni. Chu chuanin thil thui tak a sawiin ka hria. Tunlai chanchin hre phak, tunlai ning khawng man pha, Kristian thalai pawl member hi chu nih tur a ni. Mawl deuh tlat, hring deuh tlat nih tur a ni lo kan tihna a nih chu. Chu chu pawimawh ka ti khawp mai a, a chhan chu thil kan ti hnem a, a hun leh a hmun te pawh thliar thiam tur a ni. Chu chuan a keng tel vek mai a ni. Mahni insiam rem thiam mang lo. Eng emaw nikhua pawha buaipui emaw a mi nuih deuh nih tlat te pawh hi a awm thei ang. Chuvang chuan kan tunlai dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni a. Chumiah chuan kan sawi tel duah chu i tunlai angu kan han tih hian a eng emaw ti taka Tunlai eng emaw sap ram emaw eng emaw thalai ho nun zia anga eng emaw theu leu emaw eng emaw ang zawnga nun lam kha ka rilru ah chuan awm lo. A hun leh a hmun engkim thlir thiam a rilru puitling pu a. Chhungkua Kohhranah khawtlangah pawh rintlak ni tura ke pen tur a ni tih kan sawi duh a ni. Inchei uar viau si, mi ning khawng man pha mang lo tiro. A, chutiang nih kha chu a dik lo a ni. Chuvang chuan tunlai ning khawng mi boruak, mi nih phung hriat tur a ni. India ram politics vir vel a ni maithei, Mizoram chhung thil thleng a ni maithei. Chutiang hre tur chuan kan ti ang a, chumiah chuan enge a that lohna, helaiah hian enge Pathian ropuina dal thei a awm em tih zawng te ka ngaihtuahna chuan a awm nasa khawp. Chumi ka ngaihtuahna awm pakhat a chu social media Pathian leh Kohhran sawiselna a nasa hle mai. Chhan hi kei tak ngial pawn ka chak thei lutuk. Thu dik zik tluak mang si lova kan kohhran beihna, kan kohhran tih dan phung sawiselna a tam hle mai a. Ka rilru ah chuan Central KTP te hian eng emaw media group eng emaw deuh te hi din sela, a tute member pawh langsar lovin Khatiang eng emaw dik lo thalai nan rawn tih thin dik lo lo chhang thla ve zel tur hian ruahman te hi tha lo a ni tih te thlengin ka ngaihtuah. Ka sawi tum a chu inhriat thiam ka ring. Tunlai ning khawng kan man pha anga thil dik leh dik lo kan thliar anga keini Lal Isua neitu Kristian thalai pawl te chuan khami Isua pawh khan Pathian ropuina turin engtin nge tih theih tih ngaihtuah thleng pha tura Kan ke kan pen tulin ka hria. Chumi piah lamah chuan ka sawi tel duh chu incheina thlengin a ni ti ro. Mission Veng KTP-ah sawn KTP inkhawmah sawn va kal ula enge ni an smart khawp mai a, sneaker nena inkhawm mai mai pawh hian awm mang lo. An ri zaih mai a ni. Ka sawi tuma chu an tih dan phung ve kha a ni a. Kan incheina te pawh enge hmai sam kan tih danah te pawh a awm tawk KTP member ina a ti awm tawk hi chu awm ti ro. Kan inchei duh danah hian kan mizia hi chu hriat vek mai a ni. Chuvang chuan a u chuang khi chu thil reng rengah a tha ngai lo. Biakinah kan inkhawm dawn a nih chuan biakina inkhawma incheina awm tak a awm a ni. Ti rawh u. Tiang chuanin a nih loh leh sport ah kan kal dawn nih chuan necktie nen kawr chung nena kal chi ni lo tih kan hre vek mai. A hun leh hmun a awm a ni. Chuvang chuanin enge ni hei Kohhran Bawngkawn kan awm lai khan inneih inkhawmah veng dang atang te hian hmeichhia kekawr nen a rawn kal mai mai an ching thin a. Kan thalaite khan an ngaihmawh khawp mai a, thla te an lo la an post darh thin a. Tha ka ti khawp mai a chu. Biakinn a inkhawm tur ni na na na. Hmeichhia kekawr nen kan inkhawm ngai lo a, puan kan bih thin a ti ro. Khatiang ang chi thleng khan ka ngaihtuahna chuan a awm a. Chuvang chuan a eng nge ni, kan incheina a kan thil tihna apiangah hian tunlai taka thil tih tur a ni. Hawi hmunah pawh ni sela tunlai tur a ni. Rawngbâwl honak pawh ni tho tur o, tih to te hi chin loh tur a ni, a ṭhing khawp. Midang kep ngai a awm reng tur pawh ni lo. Kalkhawm nikhua kan kal hmasa ni emaw ni lo emaw, a sarin a ṭhutna min an kawh hmu a, an an ṭhu duh tlat lo ṭhin te hi kan zia hi chu a hniam ti a lang reng mai tiraw. Khatiang te te thleng khan eng nge ni ka rilru chuan awm ang. Chuvang chuan mi zeizia hi Kristian thalai pawl rawngbawlna hian kan kan zir a, mahni thu a dai bawrh bawrh hi a rem lo a tha lo, tluk palh a hlauhawm a ni. Tin, chuta ka sawi tel deuh chu phone a ni. Hei ka la inhre chiang chiah lo va. Thalaite hian biakin inkhawmah phone khawih kan ching em? Biakin chhungah hian phone hi ka hmang ngai lo reng reng kei chu. Pawimawh min phone a kan en a, pawimawh min phone a pawimawh nia ka hriat hi chuan pawnah ka chhuak a, ka chhang thin. Biakin chhungah hian thenkhat hi chuan Hello, hello an ti mai a. Biakin chhung thianghlimna te, a zaumna te hi vawn tur a ni. Then hi chuan thusawi lai mang emaw ti laiin tin an lo kun a, phone an lo khawih char char tha lai ten kan ching hmun hrang hrangah kan bialah kan branch ah hian kan ching em ka hre lo. Chuvang chuan biakin chhungah chuan phone en ngai suh, khawih ngai suh. Keini pawn eng emaw thil pawimawh phone ah kan dah. Biakin a thut laia eng emaw han en ngai hi chu awm ve. Tiang hi chu ka hrethiam lutuk kei pawn en zeuh zeuh chang hi chu ka nei. Chutiang tih loh mahni eng emaw hmuhnawm tih zawng leh eng emaw lo en a phone lo khawih lo tih lo tih te hi kan tih tur a ni lo. Chu chu i zaninah hian kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, chu chu a pakhatna atana ni sela, a pahnihna atana ka sawi duh chu, Thalaite hi kan chhungkua eng dinhmunah nge kan din tih hi zaninah hian ka sawi tel duh a. A chhan chu chhungkaw zahawm inchhung nuam leh mawina hi thalaite kut a ni. Thalaite chhungkua in nun a dik a, in fel a, Pathian biak in thlahthlam loh hian chhungkua a zawm thin. Thalaite ber mahni in chhungkurah in nungchang a dik loh chuan chhungkua a zawm ngai lo reng reng. Chuvang chuan mahni in chhungah chhungkua ti zawmtu in ni. Kaihthawh zawh lo in awm em? Thalai zingah an kaihthawh ngam mang lo te in awm em? Nu leh pa ten ka hriat pakhat chu U nau an nia, u zawk mipa nia, nau zawk hmeichhia. Tunah chuan a pitar putar an ni tawh mai a. Chu mite chuan an thalai hunah khan A u mu hi a nau hian a nu leh a pan va kai tho ro u hei chawi hun dawn an ti a, ka duh lo min vel ang a ti a, tichuan a va kai tho ro vel lawng che an ti a, a va tlan a ngam leh ngam lovin a va sawi nawk nawk ka u tho rawh tho rawh chawk ka nei dawn tia a rawn tlan let vang vang a choka. A u chu kekawr te nen darpe nen a rawn tho ṭuah ṭuah a, a rawn kal nal nal a, nau choka mi chu a rawn vel a, a kir leh a va mu leh ṭhin. Naute pawn an kaihthawh ngam loh, chhungkuain an kaihthawh ngam mang loh Kristian ṭhalai pawl a awm thei. Chumi na entira chu kan chhungkaw zahawmna hi ṭhalaite kutah a awm a ni. I nu leh i pa chu eng mi pawh ni rawh se, zah la an thu awi ang che. An tanah i tih theih tawk i tihsak dawn nia. Thenkhat hi chuan nu leh pa te an hau a, an vin a, i ṭhing engang i lo sawi ve te hian ti mai mai a. Kut hial thlak duh te pawh an awm a ni. A mawi lo. Kan lei Pathian kan hmuh theih te an ni. Chuvang chuan nu leh pa zah tur a ni, an thu awih tur a ni. I biak danah i zah a, i ngaisang a, i ngaihlu a ni tih hriat rawh se. Kan Pathian hian nu leh pa an che loh phei chu a phal lo tawp. Chuvang chuan chhungkua in nungchang a dik a ngai. Tin Aizawlah phei chuan awmpui nei deuh fur mai. In awmpui te in enkawl dan a ringawt pawh hian Lal Isua ringtu nihna hi lang rawh se. Sal chhawr a chhawr tur an ni lo maithei. A awm tawk kan biak danah pawh mihring ve tho an nia, mawi tawk mawi a awm a ni, tih dan za awm a ni a awm a ni. Chung chu tha taka enkawl tho tur an ni. An tih tur an tih theih nan chuan zirtir tur, kaihhruai tur, vin a hrawk a tih hrep hrep a tul lo mai thei. Inchhung nuam siam turin thalaite kutah a awm. Thiante zinga hlim thei viau nui ring thei deuh hi inchhunga tum ching an tam mai tha lai a, in niam ka hre lo. Biak huphurh awm enge ti deuh hlur reng mai tha lai awm theih. Thiante zinga ti ti tur hre zet mahni inchhunga ngawi tlat engmah sawi duh lo te pawh awm thei ania. Tum reng mai, tawng chhunah pawh ti deuh hmuar hmuar awm thei a ni. Thalaite in hlim a, chhungkua in rik bawrh bawrh a chhungkaw tana thahnem ngai taka ke in pen hian chhungkua nuam thin. In kutah hian a innghat thui lutuk. Kan nu nena kan sawi fo chu hei ka fate pahnin inkhawm ve a, kan nu nena kan sawi fo chu aw fate nena hetiang an ti ti ho dil te a va nuam e kan ti thin. Chuvang chuan in kutah hian a innghat thui lutuk a ni. In chhungkua i hlim em? Nge pawn lamah i hlim zawk thiante zingah? Kan inchhungkhur ah hian hlim ang, kan inchhungkhur in nuam ti ang. A thatna turin i thawk ang u tih kan sawi duh a. Tin, inchhung enkawlah pawh kan vai a tih thei a ni. Tiro bung bel bal zet thingtlangah phei chuan ka sawi ka sawi fo chu. Pastor ten in kan rawn tlawh kan lo leng a, gas ah te chuan a dal buak tih hriat mai lo eng ngei thin te hi chu a thalai in awm chuan tifai deuh ro te hi ka ti thin. Kan inchhung enkawlna pawh hian a ni ti rawh u. Kan phak tawk a fel fai a tih a tha. Umm, khalan khaw chu sawi vak pawh ngai lo eng pawh ni se la. Inchhung khurah chhungkaw zawmna, inchhung nuam, inchhung mawina hi thalaite kut a ni a. Kan chenna chu concrete building khir un pawh ni lo mah se la, kan neih ang tawk kan chenna hmuna kha mi in kan lu a nih pawhin kan chenna a kha uluk ila, ti hnum ila chu chu a pawimawh a ni. Han len lo a thutna tur pawh awm mang lo a, lo hnawk nuai mai hi a awm fo. Aizawlah hei bial thum kan awm na nia. Aizawlah pawh hian kan bang bik lo khawp. Umm, eng pawh ni se, chu chu duh tawk lei la. A pathumna ka sawi leh duh chu inneih chungchang a ni. Chhungkaw tha din turin inneih nei hmanrua hmasa ni teh rawh. Chumi hma chuan tunlaiah chuan inngaihzawnna a ni. Kan naupan lai hian ka ni fapa hian nupui a nei a. An inngaizawng reng reng lo van enge a ni chhungkaw inbiak remna innei an nia tih thleng chuan an innei ve tho mai a, a enge tha hriatthiam a har khawp. Kumin kan bill report ah khan Biakin hawng kan tlem zawkin ka hria. Tiro, kuminah pawh hianin Biakin hawng lo hi engzah nge ka inneih tir tawh aw? Tuak sawm vel ka inneih tir tawh a kan bialah hian. A tlem zawk chuan la nia Biakin hawng lo chu. Engpawh ni sela, kan inngaihzawnna atang hian fimkhur tur a ni. Hmeichhia leh mipa inhip tawnna hi chu Pathian inah mihring nih phunga siam a ni a. Inngaihzawn hrim hrim te pawh sual a ni lo, duhzawng te pawh kan nei vek. Mahse, inngaihzawn, KTP inngaihzawn tu ah inngaihzawn tur a ni. Kan pastor in a ti ti zel ang che u. KTP inngaihzawn a inngaihzawn tur a ni, kan pastor in a ti ti zel u la. A bak kal kan tum hian kan nun a ti khawlo thin. Kan rawngbawlpui thin pakhat phei chuan a inchhir thu chu sawi duh miah lo a, vawi khat chauh a sin maw kan inkawm le a tia, a hmeichhia khan nau lo pai tlat mai. Vanduai awm thei a ni. Thianghlim taka inngaihzawn hi a KTP a kan tih tur a ni. Chulaiah chu kan sawi duh a, chu chuan Biakin hawnga inneih a keng tel nghal. Biakin hawnga inneih hi a hau tak lo a nia, inneihna inkal a ka sawi thin kan bial a pawh tawh a. Zing dar ngah pawh tih rawh u, khua en tawh chuan a theih. Ka peih lutuk biakin hawnga inneih tir tur chuan zing dar ngah pawh. A lawm te hi chu keimahni tih mai mai a ni. Zing dar vah kan innei duh, dar sarh kan innei duh pawh tiu la biakin a ngaina theih. Mahnia ṭian awm mai thei a pawi lovah ngai ila. Dan chhunga an awm ve ve tawh siah. Biakin lova inneih kan duan tih a theih loh kha ti bawk si. In duh chuan mi awm mang lovin in thian tur te in rawn hruai ang, upa in rawn pakhat kan sawm ang a, tichuan kan inneih tir lung chu biakin a kal. Chuvang chuan biakin hawng a inneih hi hau tak lo a ni. A kawr fual na men loh a ha maw? An hnuk duh an thian ten an buaipui ngar ngar a. Pastor ten kan lo tihsak chang a awm a, a mang an thlak deuh a ni lek lek a. Tin, chuta ka sawi tel duh chu. Inneih kawrah khawi mi maw kan haw ti ro u. An nina mawi tur tunlai turin an tia hemi ban bul helama engmah awm lo te hi kei chu ka rem ti mang lo ania. A le sal hian kan ban khuh se lo maw? Biakina incheina awm hi a awm a ni. Umm engpawh ni se la ka sawi fo ve chu. Kan nu nena kan inneih hian ka necktie te chu kan upa ta ka haw nia. Tin chu bakah kawr chung te chu a inang ve deuh kan duh sia kan thianpa ta ka haw a. Hei vawiin thleng hian kan nu nen chuan kan la innei ve reng. Thawmhnaw kha ni chuang lo a ber. Mahse biakin hawnga kan inneih hi KTP-na kan tih tur a ni. Ka sawi tel hram duh chu hmeichhe sihhnip hi maw tlangval pangngai dan ngaisang ngai lo. Mipa zei lutuk hi chu maw nupui an neih hnuah an ngaihtuam chawk a nia. Chungte chu kan hrilru mai mai ang chu. Chuvang chuan nupa nun hlim leh nuam, thianghlim leh inrintawnna nena chhungkua hi din tur a ni. Chulaia chu nupui pasal la nei lo te kan chah duh cheu a ni. I duh lo chung pawha tihchhiat che a tum a nih chuan a hmangaih tak tak lo che. Chu chu hre ngam rawh. Min duh tak tak lo aniang tiang thlem deuh chuan, Ni e, hetianga min tih tum chuan ka duh lo che ti mai rawh. Lalpan a aia tha pe tho ang che. Chu chu hmeichhia bik takin kan nula te khan ti ngam rawh u. Sunday school a kal ve thin. A in thiam khawp tih te hi chu tih mai mai a nia. A rei an in thiam ngai lo reng reng. An nupuite khuang an tang duh lutuk a nia. An ri dawp dawp mai a ni. Chuvang chuan fimkhur tur a ni. Chhungkaw thai dinpui theih tur awm mi Pathian rawnin thlang la, biakin hawng ngeiin nupui pasal nei ang che. Kum chanve hnu lamah chuan tu tu te emaw neih hun tawi chu in hming te pawh kan la lam viau zeuh zeuh mai thei a, pulpit atangin le. Chu bakah chuan kan sawi tel a tawm nana a rei tawh em? A tawm nana ka sawi duh chu Lal Isua hi thian tha berah nei ang che tih hi a ni. Lal Isua hi thian tha berah nei ang. Tuna i thian tha ai hriat kha maw? A duh lo zawngin han awm teh. Thuruk engkim i hrilh kha. A duh lo zawngin han awm teh. A puang vek mai ang che. Thian tha tak tak hi chuan awm har teh a nia aw. Rinawm ka intih ve na chu ka thianpa hian a thuruk min hrilh a. Chu chu amah a thi leh nghal a, Tumah hrilh suh aw a ti a, tu hnenah hian ka la sawi chhin lo reng reng, sawi pawh hi ka tum lo reng reng. A thil mi hrilh chuan ka rilru hi a ti na thin. Kan nu tak ngiah pawh hi hrilh hi ka tum lo reng reng. Kan insawi rinawm vel a ni che. Chutiang khawp a thian rinawm ni a i hriat pawh kha maw? Ka thianpa khan eng emaw deuh chuan min ti se chu a thuruk kha ka puan sak duh mai thei sin. Chu chu mihring a ni tlat. Chuvang chuan hmeichhia te phei chuan in ngaihzawng thleng hian in nu te hrilh vek rawh u. I nu kha i thian tha berah hmang rawh, i tana tha lo turin a kaihruai dawn ngai lo che. I thiannu kha mawi thuruk zawng zawng hrilh mah teh, a huat zawng tih hlah vanga thuhnuai kun nghal mai ang. Thiante zinga hrilh chi a awm a, nute hnena hrilh chi a awm a, mipa pawh pa te hnena hrilh chi te pawh awm mai ang tiraw. Pa ho bula hi chuan min hrilh duh lo tlangpui deuh a, engpawh ni se la. Chung zawng zawngah chuan a pawimawh ber chu Lal Isua hi thian tha berah nei ang che. Kan Kristian hla bu ah khan 33 na min kha Joseph Scrivenat hla phuah kha. Lal Isua kan thian tha berin kan mangan laiin, kan harsatna tawh laiin, tihngaihna kan hriat loh hnuah pawh min lawm a, min pawm tlat. Ama hnenah kan tlu lut ang a, ama hnenah kan inhlan ang a, chu chuan harsatna kan tawh hnuaiah pawh a duh zawngin ke min pen tir thin dawn a ni. Thu ka pek apiang cheu in tih chuan ka thiante nia, bawi ka ti leh tawh lovang cheu, thiante ka ti tawh zawk. Chuvang chuan rilru lamah chak lo ila. Mangan rit phurh nei pawhin Isua hlu hi kan humhimna lamah tawngtai ila. Lal Isua tluka kan thian tha hian awm lo reng reng chu avang chuan Lal Isua hi thian rinawm ber a ni. Amahin engkim min tawmpui a, engkim a nei bawk a, engah nge kan mangan ang? Isua hi kan thian a ni. Ti rawh u. Chuvang chuan Lal Isua hi thian tha berah i nei ang u. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.